Mizoram kawngngil kan vlog dawna Mizoram state ah chuan kawngngil kan nei om chhun ani awangin a Seizawng te a Lenzawng te tumah chuan kan ong content dawn ani ole Mizoram kawngngil tuin zinga kan vlog dawna a Seizawng te a Hlaizawng te vai ho company na World Bank Road an siam khan vai ho bak hian an la hrelo mai the Mizoram ah hian mipui ten Mizoram state ah chuan kawngngil lar tak kan nei om chhun Champhai district ah hian a om ve nia tuin zinga a hmuna nge kan zuk vlog dawn ani a mawi khop maya chum a zing mup maya I love Champhai atangin kawngngil top thleng khan kan Pawtchhuak vek anga tichuan a centre ah te a Hlaizawng te kan Pawtel bawk anga jingkar kan chuhna chan chu motor a thlem lai ania motor a tam lutuk chuan kawng cross zel angai wangin a bul thlak ve theia tumah chuan kawngngil kan content dawn ani ding te ale saka min pui turin ka soma ati je khop mai an lo man hlawa hei dingte hi kan mi pa kan te ber ania isaka hi kan nau kan thiam pa ania chuma zinga vodang ren khop mai a amara chu kan kallum don ani kan in te lum don ani nom don khop mai wireless microphone kan lo keng lawa a zi lo hle mai chip chiar de ulhekin karon tar lang a chan chu ring hlel kan om theitlat le lamin kan Pawtchhuak vek dawnanga ti chuan kawngpuia a chan ve a atira atopa a Hlaizawng kan Pawtel zelanga a Lenzawng kan Pawt le Thlap dawn ani tak viau turanga yang kan Pawtchhuak fiteng za ngai do ta ti khan le voinia hei isakale dingte an min puya Mizoram kawngngil a Thuizawng ngoro alok a kawngpui Hlaizawng hi kan Pawtphot dawn ani a Seizawng a tir hi fit som ni pani le in chithum ani measuring tape kan ken hi fit som nga borvel baka po thelo wangin a fuling kan pot lo dewa som li pakua in kan pota voyang zat nge kam po don en zelang boleh
le lam in kan pot ton kati to kho affair khop mai le lam nen kan pot ton chara hau ta khop mai athi tham bok ki le lam nen kan pot khap dik lo kan hawa le lam nen kan pot khap aniว่าไงปลดล้าชวนจันเสียกันปลดเลยตรงนี้เขาเอาไปอีกสักหนึ่งเองตัวไปเลยอดีตอะไรกันปลดหน้าเร็วเลยครับจันเวตปะคันอาจารย์เวกันปลดหน้าเสียละให้อดีตจังกันปลดตาเลลำหนึ่งกันปลดต้นเวจนจันเวเห็นหายโซกันปลดเลยอะโซไลปุ่มหัวกระปั๊มเข็นมากงยิลแข่งโซอันนี้ไม่ยากมิจารมกงยิลกันติดโซI love some pieเลยจะมีการโซวินี่กันเอาดิ้งเตะเลยสักกันมินปุยให้กันเอาสักกันอันจุงกันล้มเละไปทุยทำเวะรินายน์หาตะคบไปเอ็งสักไงนี่เลยที่ข้านั่นจันเวค่ะเอ็งสักไงฟิสสมนิปทุมเละอิจิงาโมอันพายอ่ะส่วนไอ้กงจันเวียเฮียนนิทุ่มเละอิจิงาไปซะเลยค่ะMizoram kawngngil kawngchan ve kan thleng tawh a kawngchan ve ah hianin a Seizawng hi som hi pathum le inchinga ania I love champhai a sawnin som hi pathum le chithum ania a Seizawng hi kan te hi changa measure te bina tin to ti somnga vel kan lo thei ta du hian an to khop mai nakin a to kan cholanga kawngngil to Pawtchhuak kapam na hui kawngngil le I love champhai kar kawngngil kan hmuh theihna khan le Mizoram state ah chuanin kawngngil kan nei an chhun champhai district ah ani hua tlat maya chu saka le kan te ber jing te a ruai hai min puya jing kara alo mom he ve Mizoram kawngngil thu jo na thu jo na enjang ti khan chu kina kan to langa Mizoram kawngngil Seizawng zat kha Pawtchhuak don ani pen nen tigen pen chok thapa arin tlak viawang
thùng đó thì thùng nó mò lệ hiện ai cả ton dễ lên căn phụ ta nè để làm bằng căn phụ ta hay là bằng căn phụ dễ là thì khan adik lang pan hawa arin Thlap do na ni le lam sai tam pot be le thung do na le lam kam pot ton na chan kha ro sei to a chan chu le lam sai du ko ta han kong kual dan kha ai ang lo theya le lam ne han kan pot ton zel ani arin tlak viau don tina ni chu ole cái gì cái som thum aron ti kha I measuring tape kan measuring tape kenina atin tok fit som nga ti vel ania athui alien ni tuk lo kan measuring tape ken hi atlu za da khani tia voi khadam po zela ka aron so khani voi som thum atu to a an to langa voi za thleng nge top thleng son atluk don athui rem don khop maya le cái gì vậy đây với nia gần nào tên min puya mania content chi ni lawa a thui zong Pawtchhuak angai wangin fit hi lo man tlema zong te po hanin petura ngai la thange somi I love samphai tanga hey lo kong kola hi en he chu ko achan chu apu ka pam lo thu to ni kong kola hi to ngai la hi to lo mo cần đen pa và giá tiền mình sao ta sum tum poriat mo sum tum poriat alang ching dan dai kan ka lo ron en zau pha mai la kan au te ya in pole helaya record hi ai milem thi en kop zelangai kong puya hi aliam le lamin kan poton ka ti to kha poton lo chuanin alo dik lo fel hel kha om ve thei tlata arin tlak kan du box ya an ha ve tlau viam ga nau te po amaro chu tung jinga thilei dur ka tri don ani kan bo tleng hi hai kawngngil Mizoram kawngngil chu ni ta a hilai kong top tleng hi so lai pumwa ka pam hlui pollution ti na manu na te in so chu kawngngil ani phato lo ni he helai tang hian kong kwal ni to wangin helai thleng hi kan content don ani Mizoram kawngngil angin la chin a thui zo khan tele lok lu le kawngngil chu kan zawa ti hian kawngngil kan ti chin chu ania kawngkual chu kawngngil an thelo wangin hemi chin hi angil ani Mizoram kawngngil champhaya chuan ane chun ania engza nge le som ni paruk le in chinga ani chuanin so lai mi ain azau te jok tiran nimo ole talom ome in ha em ha ve tho isak I ha em a ha thak tau don a thui tham ve mo hey tung jinga sakale nau ting te kan te berani he mania vlog chi ni lo re re Mizoram kawngngil content chu mi pathum tal ni ngai at kawngngil top na ale lam in pot ton ani chuan a zau zong kha fi som ni paru le in chinga ni atok mai ti im chin che zelem ti son kan pot phei le don ni kan confirm le thap don
helam zong lelam le a hlai zong a thui zong a kong pui lelam import si lowa ti kha comment section lama om theya gam pot thlap ti kha arin tlak em ani indu chuan in rum pot non vele theyang tung jinga gam po le in po chu hi nang em ti po confirm kan ngamani ale zong gan pot le thlapa a cholte kan chol velok do mi cholte du em ye so ta ale zong a to kan chol lo don to kan chol lo gan record fel fai theya tu emo zen vela jung garon upload thei tura ngai la he ma pan hret ka cha khop mai a total hi a tam tham ya ko ma ka dia ron upload ka chu ba ni hret ka cha khop mai Mizoram kawngngil Seizawng Seizawng hre thei don ni chu ole ale zong in với nia cái suối te hi an rin om khop mai lelam in po non thap an du hay ale zong in pot leng an tile thap mai thak khop hadik thap mo nya thil ti re chon rin tlak taka thil ti hi atha ti ni ne ti vel hi ka thiam ve vak lo ka tui pui vak lo ni thil kan ti rau ni chon chil bur tun top mai ni ole alo mome ale zong kha chu aliam le lam khan kan kalam kan pot ton thawa amar chu impe chena poi chu lo valo mom ve ti son ale zong nam pot le thap mai a nau te arin tlak nge rilu tram don lek maya jingkara lu champhaya no pori la thang ale zongin aron pot le char aron confirm don le thlap ani kawngngil soin mu thema top so na china kan din na khani mo so bak so kawngngil ani lo kong kwal lai kha chu pate chin lo ti to kha kong puya kan thil chin chena kan tire pa boka ale zong kan pot zel boka Mizoram kawngngil tupum chu ni lo deuh hleka huna du rei ve ngat khop mai lo thui tham ve a Mizoram state a chuan kawngngil kan nei om chun ani ve tlat mai champhai district a om ve a hlu ve em ani tilai te pokha hretel ve hrim la a thawme chawngin kan pot le ngata thak ve le me mase a vota jingkara boro ale nom phene alo bom hle me thuk jinga kan nau ding te le isakan min puya ole zoe alai kha ti khan han confirm le to pot zawa kawngngil chin ani ato pot le ngata rin tlak veo tur anga yang ti khan kan zawa ale zongin kan Pawtchhuak le thlapa a fit zat belkhom total karontar langdon ani
riết ta chak om ta khop mai hello om thế mày khop khop anh đi Thui Zawng I love champai logo kan record rok nge exam bo cho có phát hiện motor tlan zela thunga le inchili fit som thum panga le chili mo fit som thum panga le in chili ani chu o kan hlok tlang don mange le ba bai ru le atop nan like and subscribe kan zau thea aban lop om be ma se microphone kan lo keng lo wa hey wireless microphone kan lo keng lo wa oi fe me ma se kan tong hi se tu ngai la hey saka kan nau nia hey ding te kan te ber nia ding zinga content te hau takania kan te chuak ka ka le lam ne chuan up zong a center a lai zong te a center kan pon le a to kheng kan content chuak thap a vai hau company na world bank road an siam lai kha chun an themei theya record na chun an nei ga ringa Thui Zawng na a cha zong ke lai zong te kan Mizoram vi kan tak te hian la dian an la om lo in ka thia chu fit tar lam tak ani kan rena wangin ti jan lama te an sar choka ti ni an la om lia lowa ege a ha cha kem ege she ti chak re a Thui Zawng hi shet hi ka chak khop maya kong hi angil than fit ang zat a Seizawng ken te hi shet hi ka lo chak na ta kan se thei don ta hi alom om hen ka hia ni Mizoram kawngngil Mizoram state a chung kawngngil tia lar ve vut ani Champhai district a om ve tlat maya la thelo tam tak an om tat me mo shet hi a chak ke mangai pon shet ka chak la thelo I love Champhai hemi a Thui Zawng hrim ma an thil zia po hi ni sela he nge kina hala rum te choka ti som thum le jang thunga le inchili don he nei ti khan I love Champhai hi a Thui Zawng a len Zawng te le Mizoram kawngngil Thui Zawng Hlai Zawng te kan thret pha don ani ting zinga kan thokri mani a ha thak khowat zong kan ton tlang veka motor thlem lai chu ngai sia ma se kan te chok le nga chu taksa chu alum to kho a vot le tiem ti do le a hei ti som kha ani lo me Mizoram kawngngil Thui Zawng kan thra thei don ta fit sang ni zani panga ania Mizoram kawngngil Seizawng a Thui Zawng ti chuan metar zawngin metar zani pali ani metar khata hian fit thum le inches thum vel ania khati zawng kha ani Mizoram kawngngil Thui Zawng Seizawng a Hlai Zawng te ani